chumi zana lungpher mual ki riali pa boy soma an han che kwal zet chu bolpu khara le walu pa trial chuma te po an boy dun zak zak le a lal in la mual ki te le lal nu te nu fa ri ru boy ru zet chuan lungpher tlangwal pani te chu khun khan zetin thu sang sang zot kwalin chung tlangwal pani te chuan thatakin an zo na te chu an sa ve zela ma se an zo na to ber tur le cham nom an ti lo zet lal nu ro lu ti ka atanga an ton le la chuan an pani chuan in mel ran chung le ngoi dun ran chung an hanin mit rona ka pasal lal kham roman min thi san ata to kha ka fanu ching pui hi kan tlang thuta ro rel tu ani zui to a ma se chu ti chung po chuan ka pasal lal kham roma zol pui te chu atuama kan la hoi san ngai ho lova chu wang chuan in lal pa lal dar lu la thu cha po hi lo ngai poi mo in mol kil po thei to pin kan lo tuam hlom ta reng ani ma se in lal pa dar lu la hawa pasal tha te nen mol kil te koi hiala injin chuak hi a eng thu nge mo in han bo zui tak le ti pa chuan lal nu ro lu ti chuan chumi te chu a han mel ton zo zawa tui bu mom da chan ve don an ngoi ran nu chuan pakhat jok chuan a o chu aron thian deuh khar khara in chunga kan lom hle ti ba khi chu thil dang han si mu tur cheu kan nei ve ho lova kan tan lei do in ni lo bok nen hetia kan lal pa hawa kan jin mo mai hi han je khu tlat po atul lem tak love tia thubul aron lak nu chuan dar kai ho nena anin kar in tran dan zong zong le sial lum nen tang hawa an chunga ral rel bil chi tura an lal hawa sial lum pana in ko chuak an ni thu te chu aron sei chuaka wangnual lal rum vuta fa pa sat bilale sial lum lal mak pa ral no mate phuba chu dar kai kho ho chunga ai nga tlat thu te chu a soita a chu thura rel keu thukal lai chan chin chuan chingpui le mol kil pakhat liri pari ru chu alu thuk ta hle maya atu chuan nge ni wangnual pasal tha zam thazet sat bilalu chu koi thu theita angle kha pasal tha chet phung thla thapena zet kha chu lu sei pasal tha te jinga han bi tum ngam tur ka she ho lo mai ka ti dar kai lal chuan pasal tha awanai phop sho om ti thengin ka ngai tu kai hiale an run chan tur chuan lam na chu a thain a han ngoi bo pui chi zia zang la lo bok ani chule ma reng reng se sat bila chetla hi kalo bu ve to te niala in mal thura nanana chuan tu man an ter phadon lo ti ka chiange a in ring lo lai anung lam atangin an sai thlu emo ani te talang ti pa chuan meng phok sha chuin chu tlangwa chu molki liri pa chuan a thlek ha maya chu pa chuan molki liri pa zo na chu muang deuh churin aron chang le a pasal tha sat bila lukhai tu hian rei iak a chei nge la ka she pha ho lo mai tlangkam atanga ka lo hriat dan chuan chu pasal tha chu dar kai khomi le sa po ani chi alo ani oma chu achapa ahu hawa in noina huna nilavin ngam le ngam tia in chawa in mal hlurna sat bila chu atu zo ka atang tatlat mai ani oma sin chu pasal tharo thap zet chu tuna po hian dar kai kho ho thlop hian aron thok chu ngei don ti hi kanlal te hian an shakel to a chu wang chuan tuna kanlal te ral rel tur po hi anin ko kim thokhat le tura kanga ye a han ti le a chu vele hliri pa bok chuan chu pasal tha in mal hlura sat bilalu la tu ming chu a hriat lo aron zot le ngal zata pasal tha sat bilalu khai tu chu halkha le thlan ron ho laka tlom ve du lo a pasal tha te nena thamara zeta chet langat ngat tu chaklal tlom du lo an ti thin lal tai khera pasal tha pakhat zok shun chewa ani e tia chu tlangwalin aron chan ve le chuan chingpui te nu fa le mual kil te chu khoi tu omang main an ging sok maya chingpui chuan a chung ril zet atanga ron lor tu chu in thup zet chuin atur ram sama ku cheu hun rei tak ka thei hil to chemo ka ti to lain iming le che phung ro pui zet chuan ka beng aron lu le ta tho mo thei ngil chia ka din hun lu lum hi ka tu asin mo chu achapa khati chen min ven hin tlat nuwa iming ka hriat non le dan hi ka du dan avam ni lo em ka pa thula puiten keimin bel chu ti line ani chu email ma te an ni si nang wang hian nuamin kanung ve don lo ani ber hile tiril rutlok plok chung chuan an khora tlang pang kham chor do kara traw mai cherchi injui khliai mai te chu mit tui tling peu chung chuan a thlir ta deuh deva anila taka hun rei tak alo thup to
an khosak na lo sang ta awang le adin mun awanga thu plen alo tumruk ve em ron le le rat mai chu chingpui chuan don sondan athiam lovin athin nuwa thu in thup tlat chu thup sen ani to don lo ti achiang ta hle maya chuti line lo dar lu la chu apa thu zol pui alo ni tlat sinen sialum le lung pher ko in fin chuan amangai sum chewa ko sakna dar kai tlang chu an run thuai don ani ti te chu a hrechiang si chung kholian pani te laka me chuan sum chewa le zakulati chu an ding zo dona a hriat lo na chuan na zetin aron tur kai chho zela anu hena chuan anom sam lo thu le mutzal mai adu thu te annual ki te chu koma ti ti phungleng cha pui ri mai turte a cha in azol tling von nat veiru alo thup sham thinin chutiana em a aron bo pole ta ka chuan chaw zet chung chuan khumpui lam chu apan ta na a lanu ro lu ti chuan afanu chazia chu hai ho lo apasal lal khamru ma thulak pui fo lal dar lu late lam nge an on dona afanu nun na chana thi tri lawa baitu chak pasal tharo thap pani te lam chu tia chuan abuai ru ve ta le maya nual ki te an trin thleng rok mai chuan lanu ro lu ti chuan angai tu na chu akom zui zela afanu chingpui mu sei sir tlan lai chu dim te in a han ko jang thala chu vele chingpui chuan anu chu rang takin aron ko thuaya ku chewa hi laldaru late unau thum laka hian a him ho lawang kanu kan mual ki te po kha rir boi takin an trin ang ti ka ring lel ho lo tu lam nge kan thlop ta kang kanu ti pa chuan anu dara thlek no pa chuan ain su ta fe ya afanu ril ru tur chu lanu ro lu ti chuan a hriat thiam pui hlea a choti ta ka chuan hun rei tak alo thupa alo tor ve tang to chu zalen taka atu thlan na man zui chu phal sakin chemte thil tam tak alo ti sual ani ti ka hreta pasal tha chewa ingai na druk na kha thup saklat chea alam hoi ho lova sham tur khan ka phut tlat thin chea khate ka kharbe tlat che chuan idin hun hi za taka lua khoi tlang lal thut fa pa nen emowa sui zom thei hun che a ma na ti in ril ru ka siam so thin ma se tuna me zong iril ru ain pei thei lo zia ka hre chiang to in ka mai min za awanga pasal tha che valaka ilowin thup plat thin te kha ka vahan line at no che em tuna kan hun ton hi hun harsa tak ani ti ka hria in lelama tan mun siam tu te hi kan heimol silo ma se pial ral loi to te ain damlai nun lamang te hi kan poimo to soka chuwang chuan du thlang fel ngal diamin inun namin pelet le tu shumche vate lam hi kan pasal tha te hian an thlo pang atita a chuwele chingpui chuan anu chu chiang takin mituiting piau chung chuan a han ena idu thlan na lam chu katan hriat avanuam em kanu kan nual kil te nen iril rusiam dan hi kan rel fel thuai anga donin ka hria ti pa chuan lom takin anu chu a han ko nget so chawa chumi tuk lamalal in loya nual ki te an han thut kom le lai chuan lanu ro lu ti chuan angai dan chu tlang takin aron sei chuaka kan thu donin azir lo nge la ni hriat vani heksu lung pherlal le sial numlal ten dar kai an run thuai don ti kan hreta a heral relna hian keini hi kan tel ho lo ti po kan chianga ma se dar kai a hian mani nun na thapa mutnu po tu alova ka fanu le akhomi te chan him tu chak pasal tha shumse vale zakulate anin kul tlat maya chuwang chuan che vate that na hi kan pasal tha te hian an rul le tur ani trulawa in barluta he in dona hian mani du thuwa vein se mur fang ve ngot kan ni don lova keile ka fanu te tana chak pasal tha ten an tha tho rul hi kan ti mak mo ani awang zoka in rol kan ni don ti hi kan shakhiau don ania ti in lanu ro lu ti chuan chu in dona chuan shumche valu atluk vai zongin a fanu tan chuan a poidan tur ngei turang chung chuan an nual kil te chu a han nor tan ta a lanu thuron soi chua chu nual kil te chuan in thurual zetin an lo buk chil thuai hlama kan tum lo zetin he in ra lo ma tura hian laldar lu late unau za hian kan lalpa khamru ma liam nuwa kan kho khai din le na tura ta na mi poimo em chak pasal tha te pani le anin khorna khuwa an bitum tamau mai sia kan chuti ta ka chuan laldar lu le hi kan lalpa khamru ma ral thula pui ni te chek ma selangin kan tun hun chir thlen din huna ero hi chuan
chak pasal tha te chon zo khi kan thlop lo thei ta lo arang thei ang berin dar ka ya chuan lamkal intir ilangin an chon thlopa chimlam atanga lo mor pui tu tur kanin peye ti hi thok nu thuai an ngaye ron ti char pa chuan mol kil pakhat chuan midang zong chu an thlek kual thuaka chutia har salo taka an thurel arwal tak em awang chuan an thurel lai po chu thudanga an pakai thuaya an kho ala tap mek ledar lu khotlang wal te deng chu an thurel chuan alu hlawang ti chu an hlau thar ta hlea chu wang chuan lenu ro lu ti chuan molkil pakhat chu an bol pu khara in lampan chuan atir chu ngal fata thurol ru tur poimo zet acha fel diam boka molkil denga pa in bol pu in han lu la chuan dong chaklam thlek deu hu chunga leldar lu molkil dam kor chhome lo thu tu lu lai chu nui van chungin han kalpela pia dewa leldar lu khotlang wal pani le bol pu khara te lo thu bial lai chu apan pheita a chutia molkil me uron kaita an han nu vele chuan lungpher tlangwal pani te chuan za taka thlek zo pain tin zai an rel ngal thuaya an chua pa chuan an khomol ki le tiala pa chu a that to thu le an khopana an liam vat thei to tur thu chu an hril pa ngal boka chutia hun fal a han nu ta ka chuan molkil denga pa chuan bolpu khara chu zoi deuh sapin a han phun pui ngal thuaya lalnu hawa an thu bil kual dan chu a han hri fai ta lenga chu a thurol rup a hril awanga bolpu khara abuk deuh tlo nu chuan tei za zang ve vo in lal in lampan chuan a let le a bolpu khara chuan an molkil kal liam tur chu nui ke deuh hai chungin a enjoy ta deuh dawa lalmola anum tual mai chem aya naw pang le rol tharate pon kop nena anin za khuk lai chuan vengkel til lam pathen khatte poin an fa te chu thereng ko puin phelse tong chen vel pani hi an vore kau hloma chuti lai chuan lal in po lal le mol kil teral rel thonin alu thum deuh mam to a reilawa an pasal thate po anon kai bel zel poka an thu re lai an han chei chho lai chuan shumse vale valu pa suak nge ngate chuan lal in chu anon kai chho ve a an ron lu ve le a lal pa kai srangan zakula aron nam ve lo chan alo zo var lai chuan shumche va chuan zakula chu khoi veng lampani memo apetek lok thu aron soi zawa chu ve le afanu mar chuan kite chonglal pui ta thina khumpui kom ruak hiai mai chu lal pa kai sranga chuan ki deuh vuru chung chuan a han mel ruzui thuaya masemol kil tele midang ten an hriat thiam ma chuan lel kai sranga chuan an thu chei lai chu aron lakai chhole thuaya keini lal le mol kil te hi chuan kan pasal tha te chet lak dan tur hi kan bi fel kel thei don lo cheu ti hi alang reng mai kan vai him tlan na tur lam zui tlan hi angai dona ma se sialum le lungpher ko ho thalom tur handau tur chuan pasal tha kan thanem tok don silova keini nu naw le tar chak lo lamte mi chi le naw pangte hi chu kan zawai hian ngapui duk lama in koi chu kan vam hambak ri mai om em a hantia an lalpa kai sranga ngai dan chu molkil tele laltai kherenge po chuan an himna turom chun ani an rin thu chu an ron soi chuak ve liama laltai khera chuan muang lawa an ngopui bi runa tur mun chu thlan fel thuaya nu naw le tar mei chia te chu an ei chop tur men lam chulai huna koilu masak phot chu an rota ma se shum che va chuan an lalpani tele molkil te thukal lai chu in thlarung zet chungin thudang aron rol nan thuaya kan lal ten rem in ti chuan ngo tam lama kan mi te kan koi chuak ma hian tum khattal sial lum khuwa emo lungpher khuwa emo hi kan tlangwal then khatte hruaya han kai chil ni silangin ti hi karot duwa ka thuron putlu hi rem kan ti tlang emo chu lalpa a han ti zoi deuh sapa shumche varot na an han hriat chuan an vai mai chuan phok zet chungin shumche walam chu an ron hoi phei ngal thapa kan ral no tur khon hi te hian englai po in ral veng anin da toin an kho kai chil chu mani lu rol chan kan chong ta dang kati ti pa chuan lal tai khera chuan shumche va chu an nel ta dewa ma se shumche va chuan tlangwal pani khatbak a hruai don lo thu le chu to pa lo chuan an thal an thla don lo thu te an che to dan ngei tuin sialum le lungpher khuwa te hian an ral muan hun an chan arin lo thu te aron soi ve le a
ngoi renga kan laka chet la hun tur zonga min bi ru khiau la hian an fin no chila chet la khal thuai hi kan du thlan tur nei rem chang tak ani ang ti hi karinga kan thala kan bo fu lo zongin an chet la tur hi ati thon op tura kanga ye ron ti le pa chuan zakulanen an ro man ru an chet phung lak dam tur chu han ngei tu non le tarau rova shunche varot na chu lalpani tele mol kil te chuan chiang taka ngei tu tlangin sialum le lung pher kho chu film khur thei to pa bi masak chu anti tutlang ta a ma se shunche vate ho an chu hun tur atana an ruat nga le lek phot ni se tia an rot na chu soiloya chuan hoi hom zet chungin angai dan aron ro nan vele a lalpa kan lal hlui lal rum vutale a u naw te hian ral rela in rot khom an tum thuai tura kangaya chuti ani zongin an ral rel zuin sialum khan zong hi an theu nga chu ngei anga chutia dai an theu khung nan ani vai zongin pasal tha che vate ho hi an che jal pha lo tang ka ti pa chuan lal pani te chu in thlung zet chung chuan an mel ton le zau zawa soiloi ron ngei ruat dan chu an vai chuan an han chei ho le a ani don takemo ral ho che phung rel bi tura che lak tum tanana na hun han nga liam le zel chu adik don ta ho lo mai ka ti pasal tha luai rot na kha kapom zong tak ani riau mai e ti pa chuan lal tai khera chuan lal kei sang chu a han mit ron zui ngal thoya lal kei sang le mol ki dang te po chuan vang mol pasal tha soi luai thuron rot chu tha an ti thu an ron sei taloma ma se chu thu an ram ti tlan nu chuan an chua du hun ero chu shumche vakuta chuan an handa le a tu tenge a hroi don ti le khoi kwa zonge a bi don ti a chuan an thu rel chu an chhop kai chho zui tangala shumche va chuan an thu kal lai chu uluk zetin angai tu nu chuan zakulnena an chet lak tum dan zong chu a han ngei tu thalia chu minua zoi tho deuh sapin aron tong chuaka naktuk thim trin zuya liam mai hi kaloril ruk deuh dera zakulanena kan chet lak min thlop tu tur atan chuan pasal tha soiluai le rangji ka te hi ni mai se ti karot du boka enge kan lan le mol kil te hian karot na chu min thlop ve emo chu aron ti ta chu vele an vai chuan phur zet chungin anin mit thot kwal thuai loma tuna me zong pasal thamon pui tham dia chal tur kan lo kol rang ti hi kan tha chiang zual ke le che vorot na hi pomna tak ani ti kan chiang to thokate ron ti pa chuan lal ke sang chuan mol ki te chu a han en kol le te a chu minua shum che vale soiluai le rangji ka telam chu film zetin a han en phei le a kan pasal tharin pui thiau in nia chu wang chuan atua po hi panghima kan tlang in ron in chir kai le dia ka bei se ye khuanun kan chet lak min lo shet pui selangin film khurna hian himna zunga kai itlat thin ani ti sarang chungin chet phung va thla to u khai aron ti le ta chara chuti anral rel an bil fel nu chuan lalpa chu tui tling thlum tha chu lalpa ke sang chuan tlang aw pa chu a han choi thla tira atu varjian rola ral bi a chuak tur shumche pate pathum chu lalpani te chuan an han tok ma sata bera chuta chin chu an tong thla aduk chho tanin tong anin chu nak lai chuan zakula po mai sernen kongka pui bianga aron lang ve tange nge a lalpa ke sang chuan zakula chu nui deuh sup pa chuan alo hui ngal vuta kan thu bil ai thul thaka isapel thlung lumam chi ve chu atu tak niang mo ti te khai van nei na zui thainan cheu tia in minga no pui kan in tok hi ron sim ve te khai kan ral rel mo chu tlom ngai le huai sen takin in kawa ain ngat le tange nge don chu ani siale tun trumba khi zong leido nei lova ral mong taka kan i han bei sei phot to te angu a han ti zoi deuh supa molkil te chuan an lalpa thuron sam chu buk deuh tlak pain an lo tui ni ve vat loma chuti lai chuan an lal kei sang ale lal tai khera te chuan zakula chu an seki choi lai chu an han tok zui nga thuai boka chu minua an kho khan thum khara dai an theu dan tur le an fun pui hun tur te chu an soi khom le a an ral rel atlak rol atalangin thim lam deuh bel chung zela chonglal pui le a thian nu sial ku ngi taron lut lai po chu atua ma chuan an lo hnulem manglo hiala
khumpui koma an han thudun ren ron nu chuan chonglal pui chuan a thian nu kungi chu a han mel deuh rala thian kung keizong leido naya raji taka khusakla khi omdan thiam a har ka ti e mai aron ti sapa kungi po chuan a thian nu ril ru le din mun le omdan te chu thathiam tak chungin ko avat pa chuan zakul chu a han mel phei deuh rala leido nei lovin kan om ve trep tong thiani chumi huna chuan lungnur taka in tha le ri fo hi angai to lo anga inral nom na tunge dama tunge thi ti te ngai tu ngai reng renga ni vui fo mai hi a ha thak te jong ani kural chu apo ram muin akal ve le nge anga chuana engtia rei wathang le takang mo a han ti ve sap sapa chutia an ngai tu ana soiduna an phun ve sap supply chuan apa tong ron lalon thum dak mai chuan chonglal pui te thian dun chu aron pho khar deuh choka khaile tuna zong kan ral rel atluangin kan thapek dan tur po kan bil fel ke towa kan ngai tlang ang chumo ron ti pa chuan lalkei sang chuan an vai mai chuan a han mel kol le dan dana an lalpa mi thot kual chu midang zong chuan an lo bu khum ve le clear kan khobi chin po upa te du dan zui zongin kal zui selangin kan riam let na lam apianga ral ho lu chu tumul te seng laltai kheran aron ti le la chuan mol kil te chuan an ron tui ni zui ve le clear shumse wa chuan an lon le na tur ma bak kham sang zet mai chu engama chen a thlir nu chuan zakula le soiloi te chu aron mil phei khiawa anni pani po chuan chu kham chung lama an han kai huna chuan wangmual ram walchin an kai to don ani ti an lo thathiam thuaya an thlang lama rangji karon kun chhoda da lai chu zakula chuan a han ku khum zawa rangji ka chuan zakula ku deuh rai a hriat vele chuan an ma kham an kholui wangmual ram walchin ka kut jung chal ti thei khopa lo hriat chian le asabi fo na mun chu mengde deuh ra chung chuan aron en chho ve thuaya kan truan lak azang aniange na rual chafak her hlota wangmual ram kan kai ta uk mai ka ti heti ani hrim zongin sialum dai po thimrual chuan kan lu po nge yang le ti pa chuan zakula le soiloi te omna lam chu aron kai ve ta a chutia chulai kham nuaya an hanin bo khom nu chuan shumche wa chuan an hmalam ram chu thlir ma sak le ron rot pa chuan abul maya khiang kung pomtia jeta liana chuan an pakai chawa chutia alon lai chuan zakula te pathum chuan ngoi thapin an lo thlir hloma shumche wa aron chuk le nu chuan wangmual ko lui chu amu phak to thule an khokai tum sialum chu chaklam tlang lian tak tak pathum in chuang kara lo lang klep deuh tiar chu ani arin thu te aron soya ji ka soi ang khan sialum dai khi thimtrin ruala kan thual man angaye kan chet lak afu zungin ral ho hi kan chet tho suaya an in tal ok man nge yang a han ti sapa chulai atanga an han liam le chu an film khur tlang to in ram ar le vashit an su thlo zo te po chu an mel liam deuh zung to a chu tiang renga kal tanana na chu lo fing level an sirpel nu chuan sialum ho chul an malam tlang in pharrem zet kara ron eng deuh ru chu an kalmek nang pui nuai thang le perkar atang chuan an han mit chui fu talhoma kan ke thla thom thup a hun ta e king zau puya khian chul shut le nang chak ilo la akal te an lo tap tak da in ti pa chuan shumche wa chuan midang zong chu kun da chung chuan a han mel zawa ma se chu tia shumche van phim khur a hun thu aron soi ve le chuan zakula chuan a omna tanga pen nga ve la hla a per clear thar zet chu a han kok pheiwa che hei sonu chu avatharin mi pani khatlek niak nu awang lo vemo ti pa chuan chu lam chu kunda da chung chuan apan pheita a chu vele midang zong chuan zakula kal pheilai chu din that pa chuan an ngai chang ta thapa ma se zakula chuan a thlen pheirual chuan an vai chuan aron hui thuaya an va thlen lai chuan mi som aya tamma tur nu ani an rin thu le ramwak satlia mai nu ani an rin lo thu te chu aron sei chuak ta a chu arin dan chu rangji karon ji chuak me chuan thudik ani zia aron nem nget ve nga chat maya imu dan kha adik mai om mange kati elai changpui kungbula hian feimor nu ma ako chup mai
ti pa chuan asir ding lam dewa changpui bula mun li la ya fei chip lo ko thli thlia chu an kok wa a chu fei chip nu chuan shumche wale zakula te mit mel hol chu ati zaw rang ka hlea mun tin mei chu an hoi kol ta vut maya chu tia an han hoi zo zel ta ka chuan vaibel ek le kortai ji kuang ro lo om te chu zakula le shumche wate chuan an mu bel zui ta zela heng nu thlau tu te chu kandar kai dai bi tum tu te an ni ta da ang ka ti a chu ti hlau ani vai zongin ruang chei che min thla khum thei ta tlat mai e thian te u ke nu apum lam na bi fu i han tum te ang omiang ti pa chuan chak fe fe in nu om na tanga mau thuk bial zong zong chu a han lu kwal ta zung zunga chu ti lai chuan zakula te pathum chuan chung nulam na thanglam chu phim khur taka insem thladar pa zel chung chuan an pan thlave thuaya an liam hlot tia chuan shumche wa chuan a bei sei nu chu api aloka sadai ek lanem pal chunga chuan a mutamiala chu nu an bi fi ala chuan om phudat dat khopin thok han la deu hal hala chu sadai ek pherveng vung khopa keniek in pha thuk mai ke jung pui niak chuan sial lum lam ram wal chin chu a hoi ti chu a hre thei ta a chu tia a nu mu chui fi ala berin ram lam a hoi lo ti a hria chian ta ka chuan zakula te ho chu thom azuk chu chil ngal thuaya a khel chu zoi thum da pin anti dan pa ngai te chuan han beng thum dat data chu min hu lok chuan zakula te pathum po a omna lama chuan anon wak lu thuaya kan nu zui te hi arwala in koile riam lek anni ti achiang kele ma se ram lam hoilawa sialum tlang an chir zon tlat awang hian sialum pasal tha ton jinga le a haute kha anni thei ti hi kan lo chui zon pha hau lo mai ka ti a hawa an bitum tur thuang khatte kan nu bota ka khan engemoti ti in ta ma an lata po ani theye ton jinga hi mishing ngol to jet ani ti po alang chianga khati abitum tur te lo bo diak mai chu zanriak zakin ango chilin achil tamai te po aniange ti pa chuan akik ta deuh zawa he an nu chui pan lamin a on lam awang le an nu then khatte awang hian ton jinga le a hote beidongin wangmol an vakai ta kher kha shumche wa hian a chui fu chiang kher mai chuti an ho tu pa ngai dan soi kol ta chu rangji ka chuan phok fe a men deuh pai pa chuan a soi chu thudik ani arin thu aron soi vele a ani te takang kati chuti ni su se an beidong ron le lam le khalai pu kaituma shuidut ngo atanga kanin koi lian lai kha kan in nange yang le aron ti vele ta chara chu vele shumche ba chuan rangji ka ngai to na le arin dan chu a in man zia aron soi le fata khatimeu chuan kan rin dan hi adik ti alang tareng maye isoi ta ka chuan tonjing le akoi te thom le riwa kan to ho lo tak khale ti te u khai kan heti ta chu zimar kwal man kan ni ta ho lo maye tonjing le tlangwal tam fe hi lelchal ruma hian ama para no marwang lom turin atir le nge yang le kan fin kurzual angai ta sialum daya kan in tok sol mayang kati ti le chakse ta kal chu arwal ta ngala Tinchil chau chan tir chau lani ma se sialum lalin thom chu anato het lea chu ti lai chuan lalmo lak langwal zadonin mei cherlek te fur chungin anron lu thum deuh mumma anjinga chuan pasal tha ton jinga chu alangsar le veng le towa anron kai kim thokhat ta mo tia chuan lalin chung lam atang chuan lal thuam fam kima in thuam palien zet pathum ron chuak ve mek te awang chuan tlangwal ho te chu an ngoi ngal duaka an lal unaw te pathum le an mani ron zui chuak tu molkil somthum te chu tlangwal te chuan an thlir dak uak loma lalchal ruma chuan alal fei lian tel tol chu tlangwal holama chuan aron lek ko vuwa kan pasal tha ton jinga le akoi te po in kan tlang aron chhir kai le ta a ma se kan pasal tha ral no ma chanchin lungkoi zet awanga athin sobul hi kadang don ho lawani ti hi isharom te ang ukhai pasal thara no maruang dai hian bung thual ngo nuai angak meka he thu a hriat vele hian pasal tha ton jing hi om le theilo le thaha uai po soilovin anu phalra no maruang hi zuklak atum tamai sia achutina fam chu ti in ai mi thlam zan ko thim nuai po soilovin tlangwal heti za thian zui in tumta ti ka mu hian keile ka kho te hi kan thla angam zan maye ahantia
chu vele tlangwal te chu mak ti zetin anin melkual ngal suk lama pasal tha chon khau zet ra no ma chu engwanga bung thual rama tlutamai nge ani tile a hau te chin chu tu ma hri an lo zia te chu anin hril kuala an phun thom chuan lal una pathum le pasal tha ton zinga te thin chu a khei kol ta hle maya thu thup zeta an han thot kual fe po chuan atua ma chu phun to plei theilovin an rak le hak fo awang chuan lalchal room a bok chuan thinrim mengsen room chung chuan engkim chu aron soi chuak ta a eng thu nge kan bil tia in ni drone kual phul lo khan ka thu hi ron ngai chang teu khai ra no ma hi a eng dang wanga tlu anila lave bung thual ngoa khoi khoram wak mi ten emo anung lam atanga sai thuin chuti atluta chu akoi te chuan ra no ma chon po vengam lo chuan doi zip zetin an big bo san tamaya achutia phosol talom ta chu akoi te tu ma chuan kan tlang ron kai ngam to lovin ta ma ra no ma koi te chu an wak tar tamai mai ani ma se heng hau te hi khoi khola sut pui vuan po in tang ma selangin an mai tlang tok le masa sa chuan ral angin an lu khai tur ani e ti tren chuai pa chuan ra no ma thi dan le akoi te bo dan chu dotin a han thot kol ta a chuta zet chuan a khotlang wal te thinrin so bul mai chu lelchal room te unaw thum chuan chau pho fu in thi zet chungin an thlir kual ngal duna an ngai tuana ero chu ra no ma that tu chak pasal tha pani te chunga chuan a funget hle thunga chuti line ra no ma that tu dik tak hi tlangwal te hian an hriat vai chungin anin ral nor huna shumche vale zakulate zone hi annop tin phang ti an lau boxi dota han chau phok masak pho chu tha a hriin tonjinga ero chu he thu dik hi an hril awangin shumche vale zakulate ming hi tonjinga hian achin chi ngal le a chu wang chuan anuphal pa rang no ma ruang hi lak thuaya shumche vale zakulate laka chet lak dan tur ruam an fel thuai hi adu awangin an kho akai jan la hian bung thual ngo hi pan atum le ngal rum reng ani